Bo India chuanin Facebook a kan du lo zong I kan ti re dan tur a chan chu enge spam kan du lo zong tam tak hi kan hmu thida chung ang chu eng tinia kan then fai ang ti kan ron sei don ani hei hi Facebook kha ni ta bolpet ke en pei lo ta te khin nan ke I en du zong ani cho I ti lo nga te khin na mai ni ta hei hi ti hian ni tianga hei thil thalawa ti kha chu amoi lo ta mo no tu ma se mo tu personal kha tia ang chi kha hian itianga dan ti khan I mu to lawang chuanin hei he tia ang te hi tia ang vel mai hi ke en enge a thalo chu ka ti chuang lo na ma se ka en pei lo ta he tiang hian ka tianga chuanin ni som thum chung ka hmu pai lo ani chu mo ti khanin ka tiang chuanin he ta hianin heng te po hi ka hmu pai lo ta hetin ka tia ni som thum chung ka ti hian ka hmu lo ve ta ni chu mo te he tiang te kha ni mai heng te po hi I ka ta na tangkai vak lo ka ti wangin ti hian ka tia he tiang kan ti lo cha kan phone hi enge a zo chak lu tu ba ka kan huna he ka ni chu mo chu he ti hian ka ti ta ka ti khanin bolpet te ka du zong ani vak lo wangin ti hian ni som thum chung ka ti sakta hei he tiang te po hi ti hianin true personal mo he tiang ti hian kan ti ta ni chu kalom lu tu ka chuanin he ta hianin mo engtin ye voi ni tan chon tok hri phat